tumpang challe rang bela bung som palina thankhu ma chuan omna tangin chu thil chu azuk thlir murenga fia zoka han thlir chian le chuan chu tuiding sung mai kara athil mu chuan achet ati bahla tatlat mai ani thankhu ma chu athil mu chuan ati hril hai hleya amak tilu tuk chu ahoi ka ho tamaya chu tuiding thlur sung mai kara rul puilian tak fep nei sung mai ronding chuak lu mai an mu chuan silai puak thom po are taduka mutu te mit chu atir chuak ta emni ti tur ani rul puilian tak mai apanga fep sung mai mei mor lam chu avial zol dura chumi chunga chuan chongi chuan amangai rang bela ruang ni mai omamoi engma hrelo chu aron pom beta lipui kama chuan rul pui chuan aron chu pui tamaya chongi lau thong mele natna mel chu thinrimna mitmengin aron thlaka vawkam trio pho chunga rul puin anga dun nu chuan chongi mel nungsar mai chu aron in thlak vekani lengkir chunglama omte chu chho thlirin chungmi te chu akutin han ko kuwa a rul pui fep nei po chuan lengkir chungami te chu aron hoi ve ngala chongi rap thlak taka akhek ang che chuan chu rul pui fep nei po chuan korngor khur dur khoparing chuan rol aron chu veta a lengkir chungami telama chuan bung zung rin chan chuan ani chu aduk chhota pur mai ani thankhu ma po abe chan mong zunga chuan rang tak takin rul puin aron pomve chhota zul mai chu mun le muna alo muwa rul pui lam ngot mai ngai tu to lo chuan asila chu lengkir chunglama mi telam hoi chuan a met puak tadura lengkir noya chongi pa te ho point anron sai vele tadup dupa silai puak thom ridur kara rul pui thom chura phlak tak ani chu rul puin lengkir chung a chuang chuak zet chule mu phato lo ma se an mel ma te chu an tlan chedar ani te chek aniang chu lengkira chuan rul pui lian zet po aron tleng thale zur to a lipui thuk taka atleng lut zur lai po thankhu mate chuan thlir thapin an mela ro chongi mak anti na le zo na chu pusang chona chuan amu mai lo rang bela ni khoshelo wat lureng chu zonin chulai mun chu an chu san vat ero anta na ngai wangin anin zon liam ta ani heti mek la hian puk jing kholal saiklong chuan afapa saikhoma fapa nu pui tur chu afapa le athien tele a upa te jingami sang ruwa chu atir chuakin rengklang khonul mel tha ni chove mek thankhu ma farnu thanghngi chu an ron rim tarupa thanghngi ero me chefing ama du nge ya lungdum nge lo chu nei tum bo lo chuan alo uk sak te chim lova puk jing lal fapa po lung oi chi lova kir le in chu mi nu rei lo te chuan pang zol kholal upamin fapa do pora tlangwal chapo tak hoisen intive tok tak amu sit to te chunga set lana thei tak chuan reng tlang chu aron kai velea thanghngi tlang thang hat me chedu om tak chu an ron virle ta chat renga zan kha chu thanghngi te ina chuan pang zol pasal tha zalama mi fim le dikna ngai na mi le chapote khakre ngai ho lo mi ho chuan pang zol upamin fapa te po chuan reng tlang nula mel tha run an kai ni chuti an ti lai chuan veng mor vok chu sapui chuan aron latamaya nula in tin ti thei deuh tho atang chuan me ser chi in mi pafa to photte chuan riam nen an ron tek chuak rang tak hermai pang zol pasal tha zalama po reng tlang pasal tha khongak thlop zain atek chuaka do poropo in la hoi sen takmi aloni nen pasal tha te hnunga athlatliak so ve thura arol ringa chuan tangin a huam chin an khotlang wal te ni lo chunga chen chuan walupa anita emo ti turin ro arela reng tlang tlangwal te ero in ami je tur om an lo te thiam ani te che kang chu athu chu khol thu mai tin an nol ho lo na chungin do por chuan hrethiam lovin an ngai san anda chung nun theina kong ani be sein aso tul maya an pasal tha zalama chuan chu akham ru to hleya sapuila chuan tran lo kho mai du hek lo le reng tlang walupa thangphunga chuan khai hei kan sa hi alo khomwang du ho lo mai ka ti sapui mi hringran vu te se a khomon pui du to ho lo chin te hi chuan som sai an nei po ani theya asa hi zong khoi na tum lo ila vok ase chu chau kan tum tur ani kan khwal te kha kan din hlia ram zel donia reng tlang tlangwa ten sarwal sase in chu in
aponga takin zanle chonu hera sapui in bai ngai lo kha ahantia pangjol upamin fapado porchuan asapui po hi kansai laptop anga animai alom le aron ti thom chuan upa chin thato tele ram noi pasal tha trong sum kar thin valupa pasal tha te chu maktina atu thei hel mai pangjol valupa chalma nga chuan dowa trong mai tur ani ngai lo ve kan kholei lung ani emo nilo emo khol kan ni emo zai zap zong kam che thin angai ani e zai zap zonga kam che thin ngai ani e sapui nu chunga ngat phe chuan kam du tuilo chi ani ngai lo ve an ti chuan chapo hoi sin nia in ngai thin lung a che phul ta riu mai a eng pui thu na chunge ni in ngai thu tak viau chule silai heiza a oma chemtum fei heiza a om boke zam tur emni kan ni ati pung maya pangjol upa vek chuan dowa ngoi chu ram te khai khol kan ni na chintok inrol sintok thlengin a om nga ye an pasal tha than khuma rang bela chulianate om ngat sela chuan I trong kam kha andu hau lawang le sapui nu rap thei reng kan nia mi pa te hi chuan trong kam kan phim khur tur ani e tab zola po khonge isat si mayang o ti te in lawem ni ti te hi upai nan du ngai lo te ania antia do por chuan valu paten upathu inti cham chia koya ram noi pilrila sakein tabzol thu zushe uk sui hantilea pasal tha zalama ngai theichin apel tatlat mai do por su fil thio mai chuan ti hian atong khum leta do por tlasik sul tampo la pallova chungte pa tlazar noya za kai ve mai hian rama trong I thla da lutuke sapui ko hamma ani emo engemo takma po in trong pachet om thaina ani ngai ti hi returin tlasik sul tam han pal photla ila reve mayang chu ipa mong lim suang che ati ta khol maya an naya calcium reng tlang tlangwal dar china chuan akhai in thu akhan chuang rengte suun tlak arwal lo du em himo khu kan nei tlem thei thin ania sapui beina hian kan valu pati hi an phim khur te mai ania tun thlengin khono ven na hnoya reng tlang tlangwal te sapui hlemin ase emo valu pate thulwa chet lak wanga thita te lu hlo emo kan om lo ania engpo ti donila thilo thleng thei chu ngai tu masak angai thin ani kan ma khuwa lak nat lo na te tlom par e ka lak na thinlung te min putir ngai lo ve ahantia do pora thindam zat lo chuan eng ani khalai reng tlang tlangwal khan soi inei ve nia tak chuni I chau thu baro trong kam mai ani khamo sakei mai ahantile ngata chu chuan pangjol wal upa thin chu adik zata zar mai ani chuan do por chu thle kha chung chuan do por ngoi mak toro khai sapui minglam phim khur lo le ka kam I che chule reng tlang tlangwal te hi zau em lo sela zong king tu inei to nge yang le naktu ka kan ho anga I che dan hian ipamung kan kho za na za khuwa aril don khope ati ta phira do por chuan o in law animo te ati tak zela chuan pangjol walu pale pasal tha te chuan chutlangwal chapo tak chu se le khappo antum tabik lo ani ni se ato to tok chotin ain chirna thilpo ni se abanchen apel huna zong anti ta top maya walu pale pasal tha me win an khap to nu po chuan do por chuan alal na khole tui emo tini om shrimin tongkam asum kar du chuang haulo chu as a chik mm2 reng tlang tlangwal te po chuan an nui tet to maya lalfa pa nge po in chu tlangwal chu zillo nei chung kwa atanga zi chuak ani na po a hriel mai reng tlang walu pa chuan ama sabera kal reng tlang pasal tha ko mun ngak te chu ahan po lea anni chu an lo phim khur ta lea tlangwal rualte an hanin mu khom ta ka chuan pem pasal tha do ru ma chuan khai hei kan sanu bi mekhian vok achol pui mai silova ramril tak kan thleng ta bok nen phim khur le zual kan ngai tari ve tuma in thian te lam hoya muchiang emo chiang lo emo tharthla lo tur ni te se walu pale pasal tha te sul nu te anit mele cheje te phavekin omang cheu tuma khan mani in ro rek sang su khai ahan ti dap dapa reng tlang tlangwal ten anti fo thin angin
pahnih te tein anin kop zui thuaya kil tin chu an mit me zunga pangzor tlangwal somni velte point an chezia chu a hloma in hlom hrangin an lo mit me veran to ani pangzol pasal tha zalama chuan khaile nangni point reng tlang tlangwal te ti ang hian chet love to ro ule hei sapui tan po to khir zonga chetlak an thiam hrep maya ral atan an thlan nom lo ria win ka hriat tak chuni an tia pangzor tlangwal te po chuan an walu pale pasal tha te ti ang chuan an tran mun an han sik soi thuaya upamin fapa do porbok chuan ringleng long hian ama salamami reng tlang pasal tha doru mate chu han awa sakei pakhat mai ma chona ralpui phirviu angai emoni chule pansot sot ila nai chilila sa thuk dum mai ila ani mai alom le ahan tia reng tlang pasal tha doru ma chon do porotana changfal mai damdap si hian wai chu mi kol kan lo om reng ani mo asa se thlen ma hian sul suin ma ron shroi tala ikai za kan lo veng ange sapui ming me po za lova trong thla da ta chu ramrila ram pasal tha ai chungnung jok ininge yangle lo nai te reng tlang pasal tha te to te asai mai don laya mikol rol pau chuan minti har ko ke aron ti let ve talang langa pangzol kho pasal tha zalama chuan do porne na chuan dowa kalto mi pa income i che to a sapui ma chon hi ral ma chon ain atheu neu bik lo asin le atakrama chuan tabzola pau lian te po hian anto te asai ti lovin anjun fepla lo ma se sapui huwa chuan zun kanin chu sek mai thina sin le mi pain itong i phak angai ta e aron ti ve ta kho maya do por chu an clear ta thup maya achapo ti hriat taka aron hoida kuwa in ani anu khonge ma chu suang o pangzol pasal tha do por nu chu ron sil ta che ule ti in reng tlang nula chuan vor thang hiangi chailai ani hrerengin malam chu apanta a chu thil je chuan sapui bei thang to reng tlang tlangwalte a in rin tir na sata hle mai pangzol walu pa chuan mi pafa in atong a phatur ani alo ti ve ngata do por chu in ti thei takin tlangwal te chungtlak hoi hernen chuan reng tlang pasal tha do ruma kok wahai le rang throl ngul pun thei nga chu watla kalin konge kiang teu kachonin a hem lo da ang cheu ati takhur khurmai chu tongkam pasal tha ten an kianga pasal tha te an chungtlak na tongkam che moi tak ani hailo tu do ruma po a thota hak maya chu tongkam chuan a chel aziat ngang aniange pasal tha i ek i muame i chon dip lo zongin thla kan lo zar ange ka son chin bak son chu thina ani asin ati ve ta khola do por chuan khaile malam panang o tu son thui thei ti reng tlang tlangwalten in ngam emu chu ati le ta khera tan khu manau tha azata zak maya an pasal thatlom thiam lutuk chuan atina hle bok nen do por chu aron pel tangata a so ke pen ka chile an ti ve tangat maya chunga pui cycle ngo pui chuan mi pafaten sapui na hniak rapin chungnung jok ni anin chu don chu ani tamaya do por chuan thangte nu trapa chu in chungtlak tir atung bolo cycle ngo puya mi pafate boruak chim chin chu atop dan chu engtin tak niang mo ti chu ngai tu tham anita ti in pasal tha chin the to te chuan film khur takin in el tangian ngian mai te chu an veng ta zak hi ani ber mai zol nom ram thloma rang bela thi chonga le reng chu an zon thlenga thlam lian hem hom tak pakhata chung ko khat chu bel roin an chin an thrilta zol nom pa thil chik mi tak chuan alo le na thlea ko chung lama afa pa tlan tir thuain chung bung thuam kho salni na laka him ta te chu leina takin zol nom lal kai hli ra po chuan mi aron tir le ta thuaya an fai sapai zel tur po chu aron bok tir ngala bol puin a bol hlo liam en kolnana asim nen lam aron ken tira thu aron cha a indu phachuan kha in thlam belta ka khan in en kolta ula a liam dam vele in kholam chu in pan le donia karam chunga sate indu phachuan lo pel ula tumain anti boy ngai lowang chu tin aron cha ani than khu mate po chu an tho aveng ta huaya rang bel taksa silai mutang te an lak chu nuwa chuan rang bela po aron har chuak ve ta nili zet anin enkol nuwa rang bela ain huam to wangin reng tlang khopan chuan
an ron kal vele tangat ngata kara zan nga an mut nuwa an khotlang walten cycle ngo pui chunga sasual an na thlang bong volui te kama chuan riamun an sual man chi ani bong volui te nai tok taka chuan than khuma rengtlang daingul ni mek naule pangjol upamin fapa an ronin le thal thlazak zaka sapui chel aziat veta nge ni khowar arsi akhat phauta tia chuan bong volui nar ki na chuan sapui chu a hau hum tarum rumai ama mom da vel khan rang belam tuilai amanglam wanga a har chuak chuan lo omin anai ani ti chu a thethoya chu chuan athi sen jung zam chu aron fan tangai mai korte nar kin lam chuan a hip dan adana wang chuan thom pham kim nen chulama chuan engthil chi ange inmun mek chu ti te chulai chuan engthil nge thleng ti te chu hriat tum chuan a pen chuak ta thau thawa luite koi ni om vel azo ta ti a chuan thil danglam aton mai lo awangin angai chan lai tak chuan sapui hau hum thom aron chuak le ta thuta rang bela let le mai tuma ke pen po hei hian ati top ta chot mai rang belan an thom angai chan reng lai chuan na tur tre thom a hreta thuta tan khu manau than siama o nge mai chuan kha ke ma reng tlang tlangwal kani nga ye thiana lo thla phang ho chuang che ati rol chu aron chuak ta boka chu chuan rang bela thisen kal lai chu atilum ta pap papa korte nar kin lama chuan chakmang khengin aduk chhota per maya heti mekla hian than khu mate ho an buka tui taka mu te po chu sapui rol lo chuak thut chuan aron thong tho chiang kher mai than khu ma chuan rang bela aum to lovani ti chu a thethuaya korte nar lama chuan chak takin a chhota thuaya do por chuan ama sairil bon tak noya sapui nu lut zonga langkal mai chu amu chuan kan chefe ati man chia saril bon chunglam atang chuan sapui lian zet mai chuan do por thluka tak mai hian aron hap ta chat maya do por hi a cheuroya are zui mi mai ma se akianga om than siama kal ve chuan ame cher chuan sapui mai atak chuan alo hlap ta ngika rengtlang pasal tha do ru male pangjol pasal tha zalama chuan an malama sapui zuan luna sairil pik chu an ron lu chil thuaya sapui chuan chung pasal tha pani niak nu tol lo zet mai te hu chu azo bik tatlat lo sairil bon chu apal tlang thuaya luite nar kin lampan chuan apil chhota zula pasal tha zalama chuan vok ruang chu mungalin do pora ruang ero sapui chuan luite nar kin lama anu thlak na chuan tisin le nim tua tro pen hum hnuaya sapui laka an thian ruang chu ngei tumin an zui ta ani than siama po chuan rang takin aron thlop thuaya zozet main anung lama tlangwal tamjok te lama chuan voksum nga vela lian chu avor chuak dora kha u azona lo siam pol om teu ati samta eta rang bela chuan ama korte velama chuan ron ri thla chun thom a ria chuta ading chata chu thom rom nei tu chu thimjinga amit achor theina chuan amu tir ta chat mai sapui lian zet mai chuan mi ring ruang ron kap kalak thla in aron hnuk thla soi a han muwa an khomi ruang nge sapui chuan a keu nia ngain sapuin korte kamzol na thil mun aron thleng chi atia chuan rang bela chuan sapui kiang naite a zuan lu chu arwalta a sapuin akianga mi ring lo lang tanol chu ngai thei talo chuan ami se ruang chu ada thuta rang bela chu aron bo chun zom tabuai maya rang bela ero chuan athir zum chuan anak thola alo chun popa sapui po na thil mun zola chuan achiu tating tungmai chaklama tangin rengtlang pasal tharwal ule pangjol pasal tha zalamate than siamate chu anron thleng thlathuaya luite monglama tang chuan chu liana than khu mate anron kai chove chi boka korte thim deu chu noya rang bela le sapui inham tong thom chuan chulai mun chu alu khadrang le ani sapui rol kara than siama chu aron au chuak thota ke mareng tlang tlangwal kani nga ye mi hring mai eng po za pa lo mo ini chule ti in rang bela bo mek tu sapui chi pa chuan chempui chuan aron sat ta ngek maya sapui lian tok tak po chu a chiu chuai taroi roya ake aleng ta budbuta azal taroi roi mai rengtlang tlangwal bupui te po anron chim thlato a sapui ruang bula rang bela le athian te mel an mu chuan zona an zot tano unawa than siam hena chuan luimong lama khon upa rang chuna te chung ko an oma zu shroi chuak te ule setlat mon lama
in bang chuakila ruang te le vok ruang te hi kanin zon ho angai ta done ruang ero kho chung lu pui lovin pangjol kholam kan pan pui ngal angai don ani a hantia than siama tlangwal zon jang le hoi sen tak chuan rang bela te puk lama tlan chu arwal ta thoya bung thuam khuwa an thil ton dan te an sei chuan rengtlang tlangwal te thin chu adam lo ta kher mai valu paten hena chuan lalle upate ti pui ta ula chung kho thum te chu noi deuh tiang u an ti ta cheu mai ani valu pate chuan chulam thu chu de kai a hun ri love pangjol khotlang te chia to hriat puya dom hi kan hna ma saber ania lalle upate chu a huna kan ti pui nge yang le tuna ero ke mani din hun lam arem cheu ri lova hei hi in hriat thiam tlan angai ni ti in kamdam thlapin tlangwal te chu thu an hrilta tlangwal te po thu oi lo bi kum lovin an ngoi vele tamaya valupa chu ron ding chuakin ti hian valupa ani na thu aron pot chatta ani hian khaile hei kan khoron kai pangjol upamin fapa do pora chuan hun lo taka a hoisen ema wanga ma roin sapui kut atuar tamaya ani chuan min liam san ta hlo mai heti kan ni ta ka chuan pangjol khorama ruangte zon ma khalin zol ko tur tlan ta wang ula pangjol tlangwal te point ruang lak na tur hmuna min lo chhon nge I don ani chumi hmun thlen ram chu kan tum tlang tur ania lusei nam zemoi kha kan unaw te chet to achunga kan lan tir nge atulani kan kholama po lamkal tan liam ta ula ka thu hi lal hne na thlen ula kholama po pawalai deuten min bel du nge oma anni chuan di hmun tlanga min lo ngak mai turin hriatir te u valupa thangbonga ero pusang chhona te chung kwa hi thankhu mate ina le rang belate in lo han thlen ta la nang kan tong I huat thu suwa I riselna adorom lai tak ania hei chen iklom ngai na lantir hi kan lom tak meve atidam tadap dapa valupa vek chuan tlangwalten upamin faparuang hi khuwa kan lupui anga dimun tlang atangin pangjol khuwa panpui ila atha ome tin pangjol pasal thale upamin fapa nungzui tu te inrin phak bak thil lo thlenga hian kan torpui chewa hemi thua hian tuma kanin pu mo turla ani love pasal thadar khu mapo in thiam lo nakha da thala katilo zong khan mi pa in aramri asa aval tur china khong takin dingang che ahantia pasal thadar khu mapo chuan lu lo buk chil ngatin pangjol pasal tha zalama po chuan thutlem aron sei veta a hemi nu hian reng tlang kholam pan chuan anin zone hota ani reng tlang kotlanga chuan sasualin pangjol upamin fapa do pora ase lume pangjol khopanin reng tlang kholu pui lovin an liam pui dona mani chungte chafun turle antuk chuan cho tur theu chu di mun tlanga nulaten da vek turani pawalai ruang zona kaltum zongten reng tlang khotlang tan di mun tlang pan tur ani e tin tlang aron aulo lova he chanchin hian chung tinte abara khai view mai chuti line thang thiangi po anu trate chafun tur boy puin a boy veleya zaliani tu ha koi rol chuan apui ve mapa nula in pe masa apiang te ro chuan ko cholung do an panta zunga nula te tan mai ni lo patam tak te tan po kal cho nuam lo tur tingin tlak lama sar azam ruya sar thlin arbom alen von the hiala upaten sar thli hian mi atham rive anti thin ani ve renga chung bawro kara chuan reng tlang nulaten an unaw pa te chafun tur pe in kotsu atangin tlanga pa le lalfanu lian mami hovin dimhun tlang chu an panta ani reng tlang tlangwal te le wal upa te tlom ngai na luseinun zikal tluang pa ngai lan chuatir an tumna konga thulei ain lei bodon ti hre ho lovin lusei tlom ngai na thile ruam khata damlet lang khata ti lan tir tumin tlangwal ten an chawbi kang ti hlau thon puina in ruang zone le vok zone anin do chok ta zaka an thumor bok nain ruang tam tak a hring chuak anga lusun chung ko reng tlang khotlanga an pung anga pangjol khotlanga apung bok don ti hrelo lek chuan lusei tlom ngai na an vultir mek si fere sana chuan di mun tlanga reng tlang lalle a upa te po an lo chuang chuak kim thap to a mi ruang zon ten di mun tlang an chuan upamin chuan khaile reng tlang tlangwal engkonga ama boy ngai lo teu kan chuang tak meu cheu ani
chuti line pang zol kolwal upale pasal that langwal te u in torna kan na hlea he in thian thi na hian thulei ko ring chuak lo se kan duwa ko unau ni chhozel te angu nula te po in chuan ome heng sar thi na kara kan tlangwal te pon ven tlang in dom ngam hi in chuan ome me chiaten tu nang sar thli kara te chuak nom lo dan turla kan hrete kela khaile tlangwal te u tluang takin kalta ula ruang in chuwa pongpor walu pa te thu ngai thalo om ho su chiat an to akara pangzol tlangwal te helkam thu wachak chuak lo ula nun ngil moi takchulan ti rang cheu ati tak dap da pa chuan walu pa chun khaile dowang ole kankar athui thama zanri angai don veinen kalchu ma kantana fu jok ange tin anin zui chuak ta di adia rengklang nula te le le upa te chuan an thlir thei chung an thlira an liam nu a chuan kholama anin zui kir le ta ani zan khat chu ruang chu karkonga an ri pui angai don awang chuan rengtlang tlangwal toy deuh te chuan an hu phur tlang hlea ma se an pasal tha te tlazar nuya chuan an thla zong angam awangin an chet apel bik em lova rengtlang le pangzol khokar sasongo a chuan ri munrem an rela ri buk pangai saknan hun om ta hek lo le guideline atlak lutuk lo nan changel na zar thlopin ri mun chu an beng bela zan lampot langwal tho thang thadeu ten thilzik le engilo an vai khom te chu an siam sok soka zan ri chu por tak chuan anin bar fil ve ta thuaya walu pa chun khaile naktuk lama pangzol kolam kan pan le dona kan thiana ruang hi kanin men sok zong angai ta ome tlangwal te kha pol nia in siam ula walu pa pola le pasal tha dar khuma pola te khan hanin then te ur pangzol khotlangwal te po pol nia khan in bet ve mai donia a hantia walu pa vek chuan kapol ten kan thiana ruang kan men pui masa anga zanlaya in ven thlak ila a thome a hantia athu ang chuan tlangwal te chu pol nia an hanin then thuaya pasal tha dar khuma pola rang bela chu atela wangin amu felve ta thuaya zan reilam to a chuan thom a ma wangin rang bela porang takin a tho chuak thuaya an ri na tuala do pora ka chen an zon to loading kun chulmai a mu chuan oi ramhoi sual mo nia a ko chunga tulum aluta animo tlangwal te khan hlaw hlek su khai ati ta that thata do por chuan rang bela chu aron mel tarun maya atol hnung taro sut suta rang bela chuan than khuma chu an mel zawa than khuma le chu liana than siama te chu in thurol angmain an ron dok chuak ta thot mai do pora an ve na puan nena dinglun mai chu an bo rual ta thota do pora ero alo chakna samai chu lo ni in chu liana than siama le than khuma te chuan an keu hlei thei ta tlak lova pasal tha dar khuma chuan khai o rengtlang tlangwal ten bo ang o a han ti that thata rengtlang tlangwal te zinga pangzol khotlangwal te an ron tel ta thuaya do por chu hlaw hlek lo chuan an bo ron ta lui lui maya heti an bo ron tak chiama hi chuan chuti zozai tlangwal rual thokta chu adin pui thei ta bik lo atopa chuan an bo thlut ange nge a pangzol pasal tha zalama chuan enghoin nge kanaw ruang chu ataksa lu khunga min hanti thai khanglan chu le ako chunga lu te hi chuak rang ro chuti ani lo chuan keima pangzol kho pasal tha zalama hian in buzol ka suwa sam nge yang le a hanti ta that thata do porpo chu angai anga omin amut ngain amule ta hle hlea tlangwal ten an han mut thattir le hnu chuan are to mai don emo anti line an buk bulvela chuan room dut dut thom an threle tatlat maya achang le a oile dur thina heta china hi chuan rol thar deuh te mitmeng buai nak chu walu pale pasal tha te chuan an hmu mai talo top mai anni ho chuan tu main lau reng su khai tulum mithi to ka chunga lutin minti thlabar an tum mai ani hile heng ram huai te hi ram huai ne ber te zingami annia hlaw ho lova ma chon chuan azam sam khop ania tin an fui that thata chung thom chuan zan kho deuh thoin ati buai ta ka chuan tuma mu theila an ta der lo maya an vai hian an tlai war ta thak hi ani ta ber maya walu pa chuan akhai kan mu ta lo sa kan tuk thuan tur te chu bol sa thlapila a chualam kan hma mai ome ati ta ka chuan tlangwal te chu an cheta sunga
thlarum reng po chu ngai thu tak du talo chuan rong bol chu an chun jom ta ani pang zol kho upamin dar kho na thindam lo chuan lal chu han mel vunga akhai dara isoi ang ema chet la du reng tlangwal te leval upa te a jong an em don em ni chule ifa pami je point azir lo bok po alo ni tate reng sela reng tlangwal te hian chu tiangin tu kuta an thla ngot don em ni le chu mai pialama hei lamkal an ron tira sapui kutura fam ani thula an ron thlena chu mi chungchanga keinin thuchia kan lak don chuan an pasal thate thin thok kan tur lo da ange hantia upamin lamtang upa khol ngai chuan lalpa ke chuan kan upa fapa hian sapui kut ator karing chete lo mai an mi ron tir te hi ren phota thu zo chin hi tha ka ti ani aron ti vele takhau maya lalpo chu alu a hai ta hleya lamkala an tir tak tlangwal pani te kha han ko ula tin upamin chuan tlanga pa chu atir ta ani pangzolal chuan upamin le upa te chu han hle kol dan dana lamkal te em in ren sakhi afu ber don em ni le hetiang kher hi chu lu selo te hian kan tingai hle ne mo leido khonei thei po kan ni lo hi mo reng tlang lal hian thil dik lova chuan in rol hi a hre te thina sin le avotu te hian ek kan che hlo da ange hantia upa pani te chuan an thu ti tlang an tum tlat maya lalme po chu an vo ti hi ani rim to a tlangau pa le reng tlangwal thang dola le luai ku ngate chu an ron lu puita a upamin chuan thutna tur alo ko mu zunga reng tlangwal rol u jok thang dola chuan pangzol lalpa chu a han mil ka hawa lalpa thupoi pang awm ta ni le zolbu ka meu min lam tak chuni hantia upamin dar khona chuan omte re ngele ai nga chuan min bum tura in lalin aron tir tak cheu chuni mo dot mangin ka fapa in soi saklum hnuwa thu in ron tlan puya in lalin poi khoi tu hum atum nan in tlangwal zong te thukhat in vuak tira sapui laka thia soin ka fapa ruang pangzol khopanin in ron zon ani lom ni min bum don lo ti hrerang ro u pakhat zok in khomi te lam chu in pan anga atu ema zok ero hi chu ka fapa chunga poi khoi tu min hlan ma chuan kan hren in ngai ta e ati ta mi mai reng tlangwal te khoi hmuna po dikna chuan tangkho hre ngai lo zamna la nei ngai lo te chuan an mit meya in mil zorin upazok thang dol chuan animo chu in thuvok thlak dan chu animo lalle ache koite thutluk dan chuan kachel aziat ta hle mai kati ani anu kan pahnia chuan tu zok ema chu min hren hantum chin ula reng tlangwal te hi chuti mai maya hren ngot chila kan ni nemo thudik reuge zonga le thalching kho chu kan dim ngai na heklove ati rum ta almaya upamin dar khona chuan o chuti zong te a itongam chule ti pain dola chu aron ma chon tarun maya chuta che chon tlangwal fip tangtong mit mufim kak mai chuan a hroka alo rek bet ta chat mai ithudu dan abong lu dewe puwa ifa pa kha mi tong thei wal upa te le pasal thate zana chang hrelo takmi ania khati khopa huasina ain ngai ta khan pasal thate achung tla ka leya sapui ming zana la anei ta ho lo ani khamo chu chuan sapui ngau ator tir ta ani khale chu thudik ur troi zonga lalle achekoi te thubil chuan kan khomi rang te thin adip don ti hrereng ro khai in ngam kan ngama min hren tum ero tum du ting su kan ruang in hreng ta ani ngot lo zongin reng tlangwal te hren ve mai chi kan ni lo ve pasal tha zatin kola naute kan ni hi hrereng to ro ati rum ta almaya zatin kola ming an ria chuan an thin lunga lo thon na men lo asiam ta thoya upamin dar ero chuan athin ter tek chuan poi a khoi thuile ta hle mai lal in banglaya ralulak chem chu achu ta phat maya dola chu sa atum ta maya ma se dola chuan sa thei ho lo tur khopa hnaya chuan aron din chil ta mi maya dola chuan achem humna lambana chuan alo mera chata upamin don toipa tunari chuan iman mo lo phot te ang khai kalarun let le dona chumi huna chuan zatin kola fa pa rang belale a thian te ma in soi filim thei angem le tin na zetin a chi pa chuan a han chum ta ngek maya upamin darapa pate pheklin len chu lal chota chuan
asot ta trok tamaya dola zong apa te hun lai ata to buan chak thla ngat anlo ni nen akut thlak chu dol thei tur kapa pumro khaw ve talo chu lal sot puya chuan atlumel tarenga dola chuan pang zol kulal pa chu akok ang ve voa kan nu ron bi tir hau suang cheu chuti lo zong reng tlang tlangwalte thinrim na berbuwa in tlalut pal lo da ange he in upamin lu hi in salama kalakhai then nol nge yang le atile tangat maya chumi zo an thian dun chuan lal in chu an chu sana an thlen ina an ral thuam te la in me cherpo chingal du talo chuan dai tama an tolluta a dola chuan chek lak pa chuan do porpa kha afa nen khan an lem chuang ta ho lo mai ka ti apa sir an ti chu kha ani khale kuthan khu mate padar khu mate thin arim kherang le lalpa an hria tir ngat phei zongin pang zol ko hi ding le tur om lo le ka noi chimit turin min tinge yang le ati thum ta chaka zui tu oma alan tak lova chuan me cherte an sikai thale a an khotlang walte po turin chak takin an tlan tazar zara reng tlang tlangwal te le pang zol tlangwal ruang zon tu te chuan khofi nga cha main tuk chuan an ei fel dera valupa chuan khai o tlangwal ten calcium ang o hantia reng tlang tlangwal te chuan khale tin tran an han latlang lea an ri nang pui thom du amlo takin atlei war tir na mun chu rol thar ten chu san thuai an thalhel to po ani ma na le chakzetin nga pui chu an liam pui ta vona lo fing ni velin nga pui an ri na an hla tuang tia chuan pang zol kholam an mitir te thian dun an ron lang ta hlola valupa chuan e kha dola in kaltlong amo pang zol kholama min lo nga kang chu kan ti lain helam lama te in mel kan hmule tak chu le hantia dola te thian dun mela thinrim na lo lang chu an kum upalam te chuan an hmu thiam thuaya an ni hi an hui rang ta thuaya rang bela chu lian le than khu male dar khu mate chuan nu fual puin tuk chuan an han bartir vele ta sok soka chumi nuwa valupa chuan vaibel chuan kai no pa chuan dola in mel putmang diklo khopa in lo let ka hmu chu pang zol lal te nena in biak dan adik talo ani angamo imela hi ka chiar thei ani an ti tanu anwa dola chuan an upaminin ati dan zong te chu an soya pang zol khoper pang thuam khotlang bolmang khotlang waltenen an lo tho chua an ni aya tam an ni ngei an rin thu te an nam lu sei in fiam na thianglim tlangwal kho le kho in fiam na ni thin zom ruk na nei chu an ni chun an ti borbang vek don nia an rin thu te chu asoita a chung thuin an beng a horta ka chuan rengtlang valupa meu point ngoi ngalin vaibel apak ta seka anauten an ngai changani ti hai tabik lo chuan ti hian aron tong chuak ta pangzol ka pasal tha zalama le anaw te hi malama kantir kalmai lo zongin rorel tlangwal te fuina soi chu arim treu talove konge phale vatengu tin ruang zon te chu an le ta hlok ruang zon tu te an phak le no chuan rengtlang valupa thlok thazet mai chuan pangzol pasal tha zalama le anaw te mi somni don te chu an kholama chuan atir rang theita ani pangzol pasal thale anauten an kholam an pansan tak nuwa rengtlang tlangwalte boruak chu an thom pui viau lo na chungin mi pati sa thazam azem ta thal mai rengtlang tlangwalten mi phazan lo te po an enthiama an kom thiam thin ema wanga mi phalo ani ti an hria tho lo chakzet mai si bolu ta chon walu pa chu a en ang ho maya kapu engatinge kan pasal tha te kha kholama intirni an jinga pakhat na kha kan met ang chop tur la ni hantia than ko male rang bela te chu akok le ang vevoa nangni la hian min shroi du maleka zolbu ka in pon ven kalaphi thakho pangle hanti chu annui thum ta lua ama ber chu annui hokring ringa ahan changle ta khernen boruak muk lu tuk tur po chu bolu ta boruak chuan ati jang khai letling view mai valupa thangkonga kamchuak sepsual thadu haulo chuan lu ta chu ngatinge bela khuma inlo shroi du lo ni tunchina chuan innung zui tir thin to ro u saphur atantal a thadona sinle antia valupa chuan bolu ta chu ahan mel ka hawa luta pangzol pasal thale valupa kha miphung thlu annia anni khan thudik mangin an tlangwalte an khabdai theitura ngai ila
an thei ta lo ani ale kan thak thakin kan thak mai anga ti nia le kan chuti huna chuan i me an chop chop tur mi chu itong khopang le lusei mi pate in elna hian thinna zonga che tho khuate chu tlang thut kho san tran lal kho le tuiten an dem thina tlom jok po lo ni ila kan phuba min lak sak cha khuwa an ku fuk ani lom ni tun kan tin huna chuan valu pate ve kanin to ma sak angai donin alanga valu pate in to line kam in sum zo lo om hau suang cheu valu pain reng tlang tlangwalte kan tol do nem ni aron ti that to ero chuan che ta hun ti ria ula chumi china chuan in fiamna ani to lowanga kutlonga chet la chak chak chung nun na ani don ti hi hretong cheu atita ani reng tlang tlangwalte tana hau tak tak mai pakhat chu pangzol khotlen ma a zol pui khuwa lalwan liana khuwa om hi ani van liana tlangwalte a pasal tha poi liana hau chewate valu pafing zet mai zaliana te ho kai roi tlangwal inza somnganu fakhuate anma chon phot angai hian reng tlang tlangwalte ngai tuana akap renga hengni kho hian anin rem thiam na wang ero chuan kan kalzel thei ve na kongpo a om ngaya ma se tuna kan thu ero hi chuan lal thu lo chuan kalzel kan tum tur ani love chuti ani lo chuan zol pui tlangwalte kan hel thung angai don ti na ani zol pui tlangwalte hel nge indua anni ho sutlang chule ahantia tlangwal thindam to lo laklo chuan pang zol kho chung thleng ruang zon na hlang chu kan chel tur ani tinrim na awangin tha thoa ral chem lek thiang talo chu kan che ve deuh ani point valu paten min lo khap lo ram ula chu kan ti tura kan ngai an ti tamia reng tlang tlangwal te chuan pang zol kho tual thleng em chuan ruang chu an lu pui theyang em le ti te hemi huna hian an ni ho pang thuam khotlangwal te ne na tang kophi an mit theyang em ti te chu zona anita ani thui tak an kalta zol piram chin an dailut don nai tia chuan kongdal chia pasal tha ti riat tak an mu phatin thang chu diar khimwa mai chu aloding ka kha maya valupa chuan e kha zol pui pasal tha poi liana nireng cheu chuan le hei ipate fapa rang belapo aron tele aron tita reng tlang tlangwal te chu an hoi ta hu hlom hi ani bermaya pasal tha poi liana chuan o han thian khak khaka rang bela chu an nui ta saka valu palam chu an hoi lea kapu pang zol kholal hian keini khote jok chu khai oi tam lo ta jok kan ni na heng thil kan ton chang hian min chungtlak na thei hle maya tun tuma in boru khi kan lo hriatin thil dum lo tak chu in khon hi kar apiang donin kan hri ani kan chuti awang chuan pang zol khole pang thuam kholambi kan in tir ta a in khoron kai valu pale zalama khan khaptum hle ma se an khap ne lo chuan an ral chem chu in an lo muak mo mai cheu ani chu tha tilovin in kai za veng turin langwal somruk te chu ral thuam fam kim nen kan lo thok chuak ta a in pho milo si pui thenge kan be se ye kan lal chuan chung lu se mi pa te in fiam na ti mai mok tu khuwa chu noi chimi thak turin min cha ta a kan lo ngak ta fan cheu ani e han ti ta a chu thu an seita ka chuan reng tlang tlangwal te chu an ho ta dur mai ani